Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavain vawiin March ni 18 kum 2026 Nilaini ah hian chibai kan buk thar leh cheu ni. Khawngaih takin video hi like leh hype tih kha min lo hmehsak hram hram turin thinlung takin kan sawm leh cheu a ni e. Awle, chanchin thar in ngaithla teh ang. Vanduai thlak takin TKP member te hnatlanna ah tlangval Ruatsaka kum 33 Mualthuamnaw chu che sualin a hmunah ka chhawn lovin a boral. He chhiatna leh vanduaina thleng chungchangah hian report kan tawnna in a sawi danin tlangval vanduaina tawka boral ta hi tlangval Ar Vanlal Ruatsaka kum 33 mi niin Upa Ar Lalhlira Mualthuamnawt fapa hi nimin March ni 17 kum 2026 tho leh ni zan dar sawm leh a chanve velah khan BCM TKP ten sumtuakna tur atana hnatlang an neihna lamah hian che sualin a hmunah ka chhawn lovin zan dar sawm leh a chanve velah a boral thu a tarlang a. Vawiin March ni 18 kum 2026 Nilaini chawhma lam dar 11 leh a chanveah vui liam a nih dawn thu a sawi ni. Hetianga chhiatna van duaina an chunga a lo thlen chungchang hi report kan dawn aiin a sawi danin nimin March ni 17 kum 2026 thawh leh ni ah khan BCM TKP member te hian sum tuakna tan tiin tlawng lui lamah hian sangha man tur leh tin cheng chengkawl te mana chengkawl meichher chhit zui nghal turin hnatlangin an kal a ni. Hetah hianin ani tlangval van duaina tawka boral ta. Tlangval Ruatsaka pawh hi phur tak maiin a kal ve a, tichuan Tlawngluiah pawh hian sangha te an man a, buaina harsatna awm lem lovin chhun lama sangha an man te pawh hi chhun ei atan an siam bawk niin sawi a ni. Tichuan tluang takin hnatlang hi an chhunzawm zel a, zan a lo her chhuak a, chengkawl te chhitin theih ang angin hma an la zui leh zel ta a ni. Hetiang a nih mek lai hian Darkua leh a chanve leh dar sawm inkar velah khan Tlawngluia Suardam an tih hmun an lo thleng chho ta a, hetah hian vanduai thlak tak maiin tlangval Ruatsaka hi che sualin a tlu palh hlauh mai a, rang takin a thiante hian an bawihsawm nghal thuai a, CPR te pek niin theihtawp chhuahin a nun chhan ngei tumin hma an la a, amaherawh chu vanduai thlak takin tlangval Ruatsaka hi a tlukna lamah hian a intipalhna hle nia hriat a ni a, a hmunah hian chhan theih lovin ka chhawn lovin a boral zui ta a ni. Tichuan hetianga chhiatna a thlen chungchanga report kan dawnna chuan tlangval Ruatsaka hi a hmel hmai velah te chutianga hmuhhriawm khatiang chi kha a awm lem loh thu leh a hmel atang hi chuan hahdam taka chawl ta a ang ber thu an sawi a ni. Tiang hian hnatlang ten chhiatna van duaina an tawrh tak avang hian rang takin khawchhung lam te hriattir nghal an ni a, mi tlawmngai te yma leh Village Council kaihhruaina angin Ṭampuiin hna thawktu leh ruang la tur hian an thawk chhuak zui ta a ni. Heti lai hi Mualthuam North atang hian Tlawnglui hi a hla hle mai a, tichuan ruang te hi theihtawp chhuah lak niin nizan tukin zing lam a ni deuh ber tawng chu zing dar hnih leh a chanve velah khan an khua luhpuiin an inchhungah a ruang lak luh a ni zui ta a ni. Tichuan vawiin March ni 18 kum 2026 Nilaini chhunlai dar 11 leh a chanve ah hian Vui liam a ni dawn ta a ni. Anni hi kan tarlan tak angin BCM Baptist Kohhran an ni a, tichuan tarlan tak angin Kristian Thalai Pawl TKP ten nimin lamah hnatlang an nei a, tichuan vanduaina hi a chungah a lo thleng ta a ni. Anni hi Mualthuam North ah hian YMA ah Chawngbawla Section a cheng leh khawsa an ni bawk a ni. Kan thudawnna in a sawi danin nimin lam an hnatlanna pawh hian a phur hle mai a, tin mi tana hnawksaka chet hi a tha lo tiin nimin lamah pawh tlawng lui kam vela bottle a hmuh ang chi te leh hnawmhnawk tam tak te hi a remchang angin a la khawm thin a, hun awl a nei ah te tiang hian a hal ral niin an sawi bawk a ni. Amaherawh chu hetiang chhiatna leh vanduaina hi a chungah a lo thleng dawn tih tuman an hre lawk der si lo. Tichuan nimin lam an hnatlang an chhuah dawn pawh hian dawr pakhatah hian kalin ei tur tam tham tak mai a lei teuh mai a. Hetah hian dawr nghaktu pawh hian i peih mai mai thin e, pawisa te thawh zawk mai la, hnatlan kher a ngai hleinem a lo ti a ni awm e. Amaherawh chu tlangval Ruatsaka hian hetianga thalai te, kohhran te hnatlanna tel ve nih hi a hlut leh nuam a tih thu te, an phak ang tawka tel ve hi an tih tur ni tlata a hriat thu te pawh sawiin a chhang ve tiin report kan lakna hian a sawi bawk a ni. Kan tarlan tawh ang khan tlangval Ruatsaka hi tlangval fel tak mai a ni a, unau pali zinga a naupang ber dawttu niin tichuan amah hi vantlang khawtlang kohhranah te mahni phak ang tawka inhmang thin mi a ni a. Tichuan TKP lampangah te pawh hian OB te, Committee member te pawh lo ni tawh thinin, tin, Branch yma lamah hian Section ah te pawh hruaitu pawimawh tak tak te pawh lo chelh tawh thin a nih thu report kan dawnna hian a sawi bawk a ni. Hetianga tlangval fel leh tlangval vantlang khawtlang tan pawha mi uiawm bik an suna an chan ta mai hi pawi an tih tak zet thu kan dawng a. A kalsan tak te Lalpa Pathian engkim ti thei chuan thlamuanin awmpui mawlh sela an tih tak zet thu kan thudawnna hian a sawi a ni. Awle, a pawina van duai thlak hle mai a, kan tarlan tak ang khan nimin lamah TKP ten sum tuakna atan tiin sangha man pah leh tin chengkawl te chhit pah turin hnatlangin an kal a ni a. Hetah hian mi sawm tha vel zet chu hnatlangin an kal ni awmin tarlan a ni bawk a ni. Chhun lamah pawh hian tluang takin hetiang hianin hnatlangin hun te an hmang chho mawp mawp a ni a, amah pawh hi a phur hle mai a, luikam vela bottle te pawh la khawmin tiang hian a hal ral hial niin sawi a ni a. Amaherawh chu zan a rawn her chhuak a, dar kua leh a chanve leh dar sawm inkar, dar sawm rik dawn hnaih velah hian vanduai thlak tak maiin hetia chengkawl te chhita lui dung an kal lai hian che sualin a tlu palh ta hlauh mai a. Hetah hian na takin a invaw palh ta ni ngeiin a lang a, a hmunah hian ka chhawn lovin a boral zui ta a ni. A thiante hian rang takin an bawisawm nghal a. CPR te pehin theihtawp chuan a nun chhan ngei tumin an bei a, amaherawhchu a rawng a lo bawl sak Lalpa Pathian chuanin a ang chhung nuamah kumkhua chawl turin a lo ko ta a ni a. Engpawh ni sela lei danah chuan mi uiawm bik te vantlang khawtlang tana mi hlu bik te an ni a, hetianga an han chan hi a na tak zet dawnin kan hria a, amaherawhchu Lalpa Pathianin hreawmte lungngaihna te tuar tawh lo turin a ang chhungah a lo seng ta a ni a. A kalsan tak a nu leh pa, a u leh naute, khawtlang te kohhran te pawh kan Lalpa Pathian engkim ti thei chuan awmpui sela, a hmun ruak zau tak te Lalpa thil tih theihna chuan awmpuiin luah khat mawlh rawh se tiin thinlung takin duhsakna kan hlan tak zet zet a ni e. Awle, thlirtu leh ngaithlatuten min lo hrethiam ta ula, nau chunga thihna chungchang kha ka rilru hi a khawih em mai a, tawi tein an sawi leh lawk kan duh a ni. Report a kan lo tarlan tawh ang khan March ni 12 kum 2026, ni nga ni daruk leh a chanve vel bawrah khan vanduai thlak tak maiin PF Lallawmkimi kum 31 lek Zobawk North-a cheng leh khawsa chu Lunglei Civil Hospital-ah rai chein a boral tih kan lo hre tlang vek tawh awm e. Hei hian Zoram mipuite thin a ti ur tak zet zet mai a. Hetah hianin thawktu doctor emaw nurse emaw dawng dah tak mai te an awm ngei nia ngaihna lian tak awm avangin heng mite hi Mizoram sawrkarin chhui chhuah ngei se la, an phuang tawk takin hremna pe ngei rawh se tih chu Zoram mipuite hmuh dan, duh dan a ni tih kan hai awm lo ve. Engpawh ni ta sela ni e, kan Health Minister ngei pawh khanin hma lak a nih thu leh hma lakna hmasa ber te neih a nih tawh thu kha a rawn sawi a. Tichuanin hetianga hma lakna hmasa ber te tih zawh a nih takah hian Ministerial Inquiry pawh lak tum a nih thu te, tin heng thil te pawi a tih tak zet thu te pawh a rawn sawi tawh a nih kha. Heng te pawh hi kan rawn tarlang tawh a. Tichuan, ih Zobawk North huam chhunga NGO hrang hrang te thu leh hla te pawh kan rawn tarlang tawh a. Tichuan March ni 21 kum 2026 inrinni thleng an ngaichang dawn a. Tah chuanin hmalakna an duh khawp ang chi te awm lo a nih chuanin hmalak a nih leh dawn thu te, na zawk an chet dawn thu te pawh an rawn tarlang tawh a nih kha. Engpawh ni sela ni e, a lainat awm a, hei social media platform hrang hrang hi a luah khat hneh em em mai a. Nizan lamah khanin Pu Vanan special report ah a rawn tarlang a, khang te pawh kha Chip chiar takin ka lo en a, keimahni call record ai chuan a famkim zawk hle mai a. Tah chuanin ni e, ka rilru a lo lang pakhat. Khatia mi thingpui dawr bul ah inthiarna bul lawka nau khatinga a cheh takah khanin engatinge heti laia baz eh enge bathroom neitute aw toilet neitute khan engatinge chahbi awm lo chutiang khating an lo tih tih kha ka rilru pawn a lang ve reng a ni. Mi tam tak zawhna pawh a ni reng bawk a. Mi tam tak chuan an dem nghal tih pawh kha hai rual a ni awm lo ve. Amaherawh chu dawr neitu khan a chhan te chiang takin a rawn sawi a, tah chuanin an commode kha block tlat tu awm avangin hman theih loh hrim hrim a ni a, hmun dangah an inthiar thin thu te pawh kha a rawn sawi a, a that lai chuan ni dang leh hun dangah pawh a dil apiangin an hman thin thu te pawh a rawn sawi a. Tin chu mai bakah chuan naute pawh kha heater ah te an lo hem lum thu te, tih tur tul ang ang an tih phak ang tawk te an lo tih thu te kha kan han ngaithla a ni a. Kha kha a tha ka ti hle mai a, chhan chu a ral a khatah khan eng thu kim chang hre chuang si lo khan kan lo dem rilru ringawt thei a, kha lai te kha kan sawi ve lawk a. Tichuanin ih. Enge a lai hrui te naute kha an chat a ni a, tichuanin ka rilru tina em em mai tu chu ni amah hi nu leh pa u kum upa tawh lam nei an ni a, tichuan a pasal hi a mit lam a chak lo tih kha an ni zui leh ta a, tah chuanin a fanu kum li vel leh tikhan nausen kha tiang khan a chhungte an kalsan ta a ni, chhungkua enkawl tu ber mawhphurhna la tu ber a ni tih kha a hriat reng mai a ni a. Heng a thihna zawng zawng te hi a rawng a, ka ngaihtuah vang vang hianin khawlaiah tiang khan zak chung chungin zah pawh sawi thei lovin nau an hring a, an cheh a ni a. Khatah khan Lunglei Civil Hospital casualty a mang angin an va tlan a, engati nge an tanpui theih loh? Hei tak hian ka rilru hi tina ngawih ngawih mai a, anni khan a hun takah tanpui sela, ambulance ten va tlan chil emaw a nih loh pawn lirthei dam zawk ten rang takin khum kan nei lo tih vang mai mai ni lovin Ka zualti ah pawh khan an tih theih ang tawk ti sela, a nih loh pawn ka zau ka zualti a hruai phei hma pawn nurse te emaw tlan phei dawr dawr sela, a hmunah khan tih theih tul ang ang te kha va ti ta sela maw? Lai hrui kha an inang takin tan sela tichuanin ah naute enge awmna tur chhul pui an ti ami? Khatiang lai te pawh kha fel takin tih nghal ni ta sela, tiang hianin pilawm te hi a boral angem tih hi ka rilru a awm a ni. A nihna chuan thihna chu Pathian thu ni kan tih rual rual hian kan fimkhur loh vang te, a hun takah tanpuina kan dawn loh avang te hian mihring hi a hun lovah kan thi em tih hi ngaihtuahna ti thui em em tu chu a ni. Engpawh ni rawh se, hetianga ih kan Civil Hospital a thawktu ten an patient emaw damlohna harsatna nei te emaw emergency te lakah induh anga ngaih theih ang chi te, tin an damlo te tawngkam vihna an biak thin chungchang Mizorama sawi a tam lutuk hi kei chu rilru nat thlak ka ti a ni. Chuvain tun tumah pawhin Pi Lawmtei boralna chungchangah hian indem ringawtah hian sorkar hi a tawp ang tih hi ka hlau a ni. Chuvang chuan hrem phu chuan Mizoram sorkar Health Department hnuaiah pawh hian hremna an hmuh hi a tul tawhin ka hria a. Thil tihsual leh vantlang khawtlangin an demna thil hi a tam tawh lutuk tlat a ni. Hospital hrang hrangah hian mi tha tak tak, mi fel tak tak hnathawktu an nih tlangpui lai hian mi thenkhat demawm te avang hian kan Health Department pawh hi mi tam tak tan demawm chan a chang tlat. Chuvang chuan hetiang a an hna tlin lo te hi dan in hrem sela, an phu nih chuanin an hna atang pawn thlawn hlawl rawh se, a nih loh pawn zel bang pawh zut ve rawh se. Chu chu a thain ka hria. A nih loh chuan anni tanin vau khanna kan siam lo a nih chuanin mipuite min hnuh hnuai chhiah riau mai. Khating che khan awm thei zel dawn niin kan hria a, a tha lo ka ti a ni. Tin chu bakah chuan Mizoram sorkar hian ka rilru chhungril takin Zangna dawmna satliah mai ni lovin anni ei leh bar zawn zelna tur atan hian ei kawng kawh hmuh rawh se, buatsaih sak mawlh sela tih hi ka van duh tehlul em ka ti a, kan harsat pui maw, sum leh pai kan nei lo pui, kan rethei pui ni hian ka hre ve tlat a, chuvang chuan an ei zawng tu ber tinga an boral leh nghal, tin chu mai bakah chuan ngaihthau vang nia ngaihthei an boral hi an em em a, chuvang chuan Mizoram sorkar hian an ei leh bar zawnna turah bul tan thar sak mawlh teh se tih te. Ka rilru a awm a, hengte pawh hi kan sawi belh a ni. A nihna chuan heti ang post an awm te, kan nurse te chet dan mawi lo emaw, doctor te chet dan mawi lo emaw, lungawi lohna thil an post ah reng reng hian comments ah hianin chutiang khatiang chu keipawh ka tawng tawh. Chu hospital ah chuan chutiang khatiang chuan thawktu doctor emaw nurse in chutiang chuan min ti tawh, chumi chuan min vin hrep chutin khatin min ti tih hi a tam em em mai a ni. A nihna takah chuanin kan department thawktu tam tak hi chuan mipui rawngbawltu an nihna lai hi an inhre meuh lo niin a lang a, chuvang chuan ni ta riau leh champion maw engtinge kan sawi ang ka sawi thiam lo zawk ih mite hnuaichhiah thei riau a in ngai tlat mai khatiang chi kha kan awm tlat niin a ngaih theih a, hei a pawi em em mai a ni. Tin, nizan lama thu pakhat ka ngaihthlak ah chuanin kan hospital ah te pawh hian an ni vek mai a an tia, tah chuan doctor kan han tih te nurse senior kan tih te ai mah hian nge four grade kan han tih ang chi te a nih loh pawn nurse khati ang chi kan tih te hi ih patient emaw damlo emaw emergency te lakah hian ih eng nge an nun dan hi an nungchang hi a mawi lo zawk tia sawi te pawh hi a awm a ni. Heng zawng zawng te hi ka ngaihtuah neuh neuh thin a, a pawi a zia lo kan rawngbawlna hi kan chiang lo hle ni hian kan hria a, kan thawh dawn a eng nge zawm ngei ngei tur te kan zawm tur te khati ang chi te pawh kha kan theihnghilh zo ta nge. Khatiang lai te kha rilru a ngaihtuahna a ti thui viau mai a ni. A nihna chuan hetianga Pilawmtei boralna thihna hi ka ngaihtuah vang vang hian khum Laizawlah chhipa kut suih meuh hian ka ngaihtuah vang vang thin a, a na hi ka tihpui vawng vawng a ni. A nihna chuan a a taksa ke vung te khatiang te kha chu a awm, amaherawh chu khatianga thihpui hlauhawm ang chi leh engemaw ang chi kha a nei lem lo niin a lang a, a hrisel pangngai niin a lang. Civil Hospital atanga an chhuah hnuah pawh tikhan engmah buaina harsatna em em an nei lo. Amaherawh chu eitur a han order a, reilo te ek a rawn chhuak a, kha kha a nau san rawn pe tan a kha hrethiam lo pawh a ni maithei. Tichuan zak chung chungin Zah pawh sawi thei lovin tiang khanin nau an hring ta a ni a, amaherawhchu a hnua chan chu kha khawvel kha a ni, a duhawm loh tak zet zet a ni. A nihna chuanin kan thawktu lam te khan rang taka ngaihsak tur a nihna ka lai khanin mihring nunna a hlut teh lul nen kan medical danah phei chuanin an hmelma pawh ni sela, hmelma pawh ni sela, eng sakhaw bia pawh ni sela, ringlo pawh ni sela, eng party mi leh sa pawh ni sela, a nih loh pawn hetah dan bawhchhetu tualthattu pawh ni sela. Ama kutah a lo tlu lut emaw amah an rawn zual ko tawh nih chuan an enkawl ngei ngei tur a ni tawp mai ni. Chu chu dan a ni a. A hma kan sawi tawh ang khan emergency case te phei chu sum awm loh vang te khum awm loh vang te khanin an lo beng per thei lo, hmun dang an lo beng per thei lo. An lo enkawl ngei ngei tur kha a ni tawp mai ni. Amaherawhchu chu khum awm lo tih avangin an lo dawngsawng thei lo a ni a. Khatiang case serious lutuk thi leh dam inkarah tawh te ngat phei tin sorkar ngei pawhin nu chunga ah naute chunga nu thihna tih leh tura theih tawp chu hma a lak lai hian maw uatah khan khum pawh awm lo pawh a ni maithei emergency room ah khanin khum pawh siam chawp a ngai nih chuan an buatsaih rum rum mai tur a ni. Emergency room ah hian khum paruk a awm niin report a ni a, helai hian an luah khat vek nge tih lam chu keini chuan kan hre hauh lo va, lo luah khat ta vek pawh ni sela a nun chhan theihna tur a nih chuan ni e chhuat ah pawh tikhan enkawlna treatment kha an pe mai tur a ni. A nih loh pawn sawtah a hrinna hmunah khan an pe mai tur a ni, mihring nun chhan turin maw? Mahse kha kha tih a ni lo tlat mai a, hnawl an ni a, a hun harsa tak mai, a hmangaih. Thla engemaw zat a lo pai tawh, zak tak chungin a hring chhuak a, chutiang chung chuan ngaihsakna a dawng lo va. Ngaihsakna a dawng lo mai a ni lo va, hospital dangah an inbeng per kual a. Tichuan JW lamah kalpui a ni a, JW lam pawh hianin Civil Hospital lamah kalpui turin an lo la ti leh zui ni awm tak a ni. Amaherawh chuan harsatna ril tawh em avangin tiang khan loh theih lovin an tanpui ta ni te pawh khan a ngaihtheih deuh hlek a ni. Tichuan, a tawpna chu kan hria, thihna rapthlak takin an chungah thla zar a, hmangaih lung duh te a hun lo takah a kai then ta. A van pawi teh lul em? Ka rilru ah tak tak chuan casual eh enge hemi hetilai emergency ih casualty a duty emergency lam lo buaipui tu tur te khan a nihna takah chuan an tih tur dik tak an tih loh avangin naute hmakhua an ti chhe ta, a pawi tak zet a ni. An fa kum li mi hmakhua an ti chhe ta, nu an nei tawh lo. Kha nauseng khan a hmangaih leh amah hmangaihtu nu hnute a hnek tur hnek tur a nei ta lo, a van pawi em. Chu mai chu a ni lo, thisen a paitu, maw zah pawh sawi thei lo khatiang khawlaiah pawh hringtu nu ngei mai kha a nun a ti chhia a. Thlanmual a vui liamin a awm tawh. Chu mai chu a ni lo a, pitar leh putar te, a pasal te hmakhua an nun an tih chhiat sak tlat a ni. A pawi em em mai ni, ka ngaihtuah ril pawh hian a na ka ti. Chuvang chuan hetiang thil hi tu chungah mah thleng tawh lo se ka duh tak zet zet a ni tih hi am duhthawh takin ka sawi a. Ka rilrua ka vei dan te, ka rilrua awm dan te ka sawi fiah thiam lo zawk a. Mi tam takah na takin hei hian thu a sawi ve ngei ka ring. Chuvang chuan kan ramah he thil hi thleng tawh lo se la. Kristian kan ang piah lamah mihring kan ina zawna kan inngaihtuahna te, kan hna a nih piah lamah hian mihringin a tih tur awm reng a nihna atang ringawt pawh hian kan inngaihsak tur a ni. Dinhmun hlauhthawn awm awm te chu kan kalsan thiang lo a ni tih lai te pawh hi kan hriat thar duhawmin kan hria a, hengte hi kan sawi belh teh duah a ni e. Awle video te min thlir sak a inzawvai chungah ka lawm e.